clear tu te zong si bai vek ole voi November ni sang ni som ni pali nilai nia chanchin langsar zolte Burma Rampum huapa Burma Sipai som kwa pahni an thi yu le Chauh Khawpui inkhuar Burma Sipai te chu drone mangin bai an tawk mimbu le mimmu Khawpui Burma Sipai hau bai an tawka sipai pathum an thi Burma ram buaina chungchang UN meeting nei Mindat Khawpui chu SAC 10 ni som chungan suasam mang deuh thaw Poh Khawpui inkhuar Burma Sipai hau in bai an tawk sipai thi le hliam an nual atop theng milangoi thak sak theu turin kan soma cheu Burma Rampum huapa Burma Sipai som kwa pahni an thi November ni som pakwa Burma Rampum huapin Burma Sipai som kwa pahni thi an thu PDF how to le state le region how to te chuan an tar lang ani he Burma Sipai thi zat hi mun ranga PDF 10 an tar lan zat le state le region how to 10 an tar lan how zong bel khom ani thu AAPP lam chuan an tar lang pok in dauna a thi riat chian ten ni thu an soi hliam tuara damdoi in lam thlen nuwa thi te ro riat chian vek ani lo thu thunei tu lam chuan an soi yu le Chauh Khawpui inkhuar Burma Sipai te chu drone mangin bai an tawk Sagai region yu Khawpui chunga inkhuar Burma Sipai te chu drone mangin bai an tawk thu yu PDF chuan thu chuan siam November ni som paruk khan dan se khwa tanga ronkal Burma Sipai za som nga vel chuan mong taing pin khwa chena in te chuan hal saka a chevela khwa te po drone mangin boman thak mek lain mipui sipai te chuan drone mangin an beya thi le hliam po an nual thu hriat ani Burma Sipai hoin an kalet ve wangin mipui sipai drone pakhat a chia Burma Sipai thi zat ero hriat ani lo thu an tar lang chutiang bokin Pagu region Chauh Khawpui indai kong khwa inkhuar Burma Sipai te chu drone mangin bai an ni thu tayawari PDF how to lam chuan hriat tirna an nei November ni som pahni chhludar som pahni le dar ni le chan ve in kara drone mangin Burma Sipai how chu boman thlaka sipai som chuang in hliam na tak an tor thu an tar lang in kana lian a lo wangin athizat ero hriat ani lawa mipui sipai lampo thi le hliam tuar lowin an tol let thei thu hriat ani mimmu le mimbu Khawpui Burma Sipai hau bai an tawk sipai pathum an thi Magoi region mimbu Khawpui baya khwa inkhuar Burma Sipai te chu lu chilin bai an tawka an zawa in an kem an suasam vek thu mimbu PDF how to lam chuan an dar lang November ni som pasari zing lam dar thum vela mimbu Khawpui baya khwa inkhuar Burma Sipai te chu mipui sipai how in valu chilin an va baya Burma Sipai how chuan bailet theilawin kem an tan chet san vek thu PDF lam chuan thu chua an siam he Burma Sipai ten poisoi lo mipui te chunga poisa an du ang khon khomin diklo taka an thu nei na an man thin thu chu mipui in PDF ne na an hriat tira wangin an kana chanan ni thu PDF how to lam chuan an tar lang chutiang bokin November ni som pariat zing lam dar rukvela Sagai region mimmu Khawpui magoi mandalay kongpuya Burma Sipai motor pakhat le rapua bom thian faya duty sipai te chu mipui sipai BLDF chuan bom mangin lolam bunin an beya Burma Sipai pathuman thi thu BLDF how to lam chuan an tar lang BLDF in bom nen an bei lain Burma Sipai commander pakhat athi nga la pahni dang chu damdo in an thlen hnuwa an thi thu hriat ania hliam tuar po panga chuang an thu hriat ani he in dauna hian BLDF Germany le mipui sipai tang rualin hlotling takin operation an nei hnuwa thi le hliam lowin an tollet thei thu an soi Burma ram buaina chungchang UN meeting nei Burma ram buaina chungchang UN Security Council chuan voin November ni som hnia meeting an nei tur thu hriat ani November ni som hnia Burma ram buaina chungchang private meeting an nei tura hian UN Burma IO2 Miss Julie Bishop le Asian Chairman Chelmek Laos ram how to tenen soi how nan nei tur thu tar lang ani Miss Julie Bishop chuan SAC hel how to min ang hlai chu nipiro awa hmuin NUG le mipui sipai how to tenen po October thla khan in hmuna an nei thu hriat ani Asian ram China Indonesia Laos Malaysia le Thailand how to tenen Burma buaina chungchang soi how nan nei hnuwa India le Bangladesh rama kalin how to tenen in hmuwa
soi hau na nei turin Miss Julie Bishop chuan in buat saina an nei mek thua soi October tha Asian meeting a Burma buaina a thazokin malak dan tur chungchang thupui panga in remna an nei to hau chu Mr. Alon Kung Kitikonin meeting a asoilan tur thu hriat ani UN Security Council a ramrang te chuan Burma Sipai in mipui chunga zangai na lantir tur thu Burma Sipai hawina thona mangin mipui an bai thu le SAC in election an nei tur thu te an soi hau don ani he meeting a Burma buaina chungchang soi hau na an nei tura hian UK in marhuai tur thu BBC Burmese chuan atar lang Mindat Khawpui chu SAC ten ni som chung an suasama amang deuh thaw to Chinland Ram Chin State Mindat Township Mindat Khawpui chu November ni kwa tangin Chin Brotherhood lamin Operation an kalpuya Military Council SAC ten tual chung in halin ralthum lian le jet fighter mangin voi za chuang an ka to thu soin voin thleng boro ari le thu amuna omten tarlan na an nei jet fighter mangin voi somli chuang an kap to a ralthum lian mangin voi engemaw zat kapin tual chung in za chuang a kang ral to a November ni som paret zan lama Mindat Khawpui a chevel chu beipui thlakin Khalaya 274 SAC le police ten an hal le thu an soi Mindat Khawpui chu amang trep to a mipui thi le hliam an omem ti ero engma hriat thei ani lo Chin Brotherhood lamin fundraising media thil tam tak soilan na an nei to a nung tol lawa an bei chunzam tur thu soin tong trai puingen na an nei bok ama ero chu a ran pa takin Chin Brotherhood lamin an malak dan engma thu chua an la nei chunzam ri lawa operation lam mason lo lam hriat thei alani lawani Poh Khawpui inkhuar Burma Sipai hawin bai an toka sipai thi le hliam an tam Magoi region Poh Khawpui chunga kaingle police station telin Burma Sipai haw inkhuar na mun thum chu drone mangin bom za thum chuang an thlaka Burma Sipai thi le hliam anom nual thu Poh PDF thu chua sem tu kusit mung chuan atar lang November ni lia tangin November ni som pakhat thleng kaingle police station chu Poh PDF in drone paruk mangin bom za hni chuang an thlaka Burma Sipai thi le hliam om nual ma se hun le hmuna inka chunzom na om law wangin thi le hliam om zat ero hriat chen alani lo November ni som panga tangin ni som pakua nili chungin Poh Khawpui a om ya chi pin khwa a piuso 3 Burma Sipai lamtang ho chen na in Burma Sipai bunker le anin khwana mun pui lama Poh PDF chuan drone te mangin paung za bom le paung som ruk bom te nen an beya Burma Sipai thi le hliam an om nual ma se mun le hmuna inkana aum chunzam law wangin thi le hliam om zat chu an chui mek thu Poh PDF how tu lam chuan an soi chutiang bokin November ni som paruk le ni som pariata khan didau kwan piu so thi khwa chu mipui sipai ten drone mangin bom som kwale panni chuang an thlaka Burma Sipai ho thi le hliam tuar anom teu thu hriat ani October ni som thum pakhata Burma Sipai hoin mipui tamna khwa te chu ra thom lian le thona mangin an bai thina wangin mipui Sipai hawin an thung rul na chan ani thu Poh PDF thu chua siam tu kusit mung chuan a soi atop thleng milau thir sak tu in zawai chunga thilung takin kan lo me in midu sakna le minpui na wanga news ron ti chuak thei kan nia kalam dan dik lo le tong kam man dan dik tok lo lai te bin hrila minpui zel turin kan nge na cheu min du saka minpuya min hril to na zong zonga po kalom tak zetani kalome